ole ka chanela ka lo lom le ve ka cheu tun tu ma chuanin kum sang ni som ni pakhata ti chua parasite in love ti kan clear ho le do na ni a movie in channa chuan mi papakhat kan go kasaka chu computer ma alo thu in ko chu alo chulut meka atum tak chu muntin maya virus thedar chu alo tum meka ni chu virus chu December ni somni pali Christmas ma chia zana thedar tur chuan alo ro mana miswal tak anga alan lai hian hetia ati chan dik tak chu mi te chu achunga sual taka an che thina wangle ama tinom na tu te anni awang chuan phubalak chu alo tumani kasaka hi atet lain anu le paten an thi san towa chu wang chuan tu ma bel tur le enkol tu tur po anei lawa chu ta tang chuan mysophobia natna kan ti mai natna shik germs lo tlat na chu aneya natna shika wanga natna anei lo nan chuan entiklai pona ku chu asil reng mai zelani chu wang chuan ku te chu chuarin tar kutang mai chuan ompha anu dewa chuan he film achang tu nu bertur hijeri sanaki chu kan hulea ani hi high school zirlai ni in scopophobia kan ti mai mi te chuan ama an thlir rengbi kang tlata hriat na ani chunat na awang chuan kasaka ang chia chon rol pol khat le in mi te po chu abe mangai lawani mi te ron biak boina lakata a in ven nan entiklai pon headphone chu avu areng zela hijeri po hi kumtam takliam ta khan anu chu mani intihluma wangin alo boral san towa chutil thleng tang chuan mania omangai nat pha ta hle ani atet la hian apu yuchi doctor ni bok chuan a thluka parasite omti alo hmu chua saka chu chuan entika emo chuan ala ti hlum don ti po hmu chuak tel bok ani sin dot le a chuan hun kal meka kan lo let le to anga kasika chu ba sa alo chuang meka chuti lai chuan papakhatin lan cha ei lai hmu chuan a ten tatlat mai chu vele apum chu ron dik lovin ba sa tang chuan atlan chuak ta hala alok ta bor bor mai chuti lai chuan hijeri po konga alo kal ve reng ni in kasaka luak lai chu ron hmu ve in din hun lung chiat thak taka tong me kan yang chu ti in kal liam ve le mai poka kalsan mayan tum lai tak chuan kasaka chu leya tlutopin ni ko shelo chuan om hala hijeri pon du thlan tur dang nei hek lo chu apu dam do ina chuan a shwai ta ringota apu chuan a lo boy som ngal treatment te alak zo nu chuan kasaka chu dam do ina tanga chuak le in a apartment a chuan a kir le ta a ma se a ina chuan mi bakhat a hriat ngai po ni lovin a computer manglai a hmu chuan a phu zok mai chumin hnu loka chupa chuan izumi ani thu kasaka chu ron shilin kasaka chungchang hriat vek thu le poisa atlak cham thu thlenga a hriat vek thu aron shila aduani chuan poisa tam tham tak nei theidan a hriat thu chu a hril tel bok ma se chu aya chuan meiche pakhata enkola a ven tlatangai don thungani ma se kasaka chuan a somna chu adu zonga ni lo thu alo shila chu vele chupa chuan kasaka in virus thedar tumti a hriat thu le thu nei tu te hne na apon char dur thu a hril le ta ka chuan kasaka pon rem ti ve ta a atuka chuan kasaka chu paklama kalin anlo in rem siam to ang chuan meiche ven him tur omna lampang chu apana chu hijeri kha alo ni reng mai hijeri po chuan ma a anun na achan sakpa kha ti alo sheve boka ti chuan in be chun jom zelin hijeri po chuan ama enkol tura an ron tirani ti po a sheve le zela chumi hnu atang chuan kasaka chuan hijeri chu thli thlai ta zelin ma se kasaka apartment a an omdun lai chuan hijeri chuan thataka ka omidu chuan I hlo tura tanga achan ve min pero atita a kasaka po chuan alo rem tia ma se hijeri chuan manmo taka adu thu a hril chuan kasaka chuan pon lama hruain advance satana poisa kolsa tlem chu apeta a kasaka insung lama alu le rual chuan hijeri po ron lut ve thutin kasaka chuan alo dang man lova hi chuan hijeri chu kasaka khol thil ta chu infiam puin akhuma te chuan mu vela
chu vele ka saka chu anat na awang chuan hijeri chu lo ngei theilo viawin arum mun tin maya chuan nanda shika thedar te chu alo hlau hle ani chu wang chuan ka saka chu mi maksak takang maya vakin hijeri po chuan dan mak takamu chuan shethiam lovina chuak ve tangala a chua vele chuan ka saka chuan athom hno le bed sheet te chu lepin a sunghal sok soka fai takin in bol ngal bok chutia ati hnu chuan contract a sign puipa izumi chu phone ngalin contract atanga in hnu do adu thu a shil ngala ma se izumi chuan lorem tilovin chutiang rilru ipule ani chuan ka that to angche ti hialin a lo vawani atuk zing alo in her chuak le ta a hijeri chuan ka saka chen na kota chuan kalin akong kharte chu abeng tawak waka in chung lama ka saka chuan a thom lo hria in kongka chu awahong ngala hijeri po alut tangal alu rual chia chuan a phekhok chu phela the phei ngalin akhuma bok chuan zuangin out tawak fak mai hijeri che dan lo mutu ka saka chu ama ang bogin chuata chuan luakin ni ko shelovin omle tangala aron har chuale nu chuan akhuma lo mutoin hijeri ero chuata alo thuve to thung ichuan hijeri hne na anat na chungchang chu a shilta a ma se hijeri chuan alo hriat vek to thu alo shil chu mai baka arum chungta chu lo ti fel vekin athom hno te po chu asuk sak vek thu alo shil ngal bokani sin dot lea chuan an pahnih chuanin cafe lama an kalta a in turte chu in dunin chumin hnuwa ka saka chuan alo in tiam to angin a hlo chan ve chu hijeri a peta a hijeri chuan lo la in alak hnuwa ka saka chu thila shil le ta a tuna anun dan chu anin tak zet thu le achang chuan ramdanga tlan bodai te chu achak thu a shilani nakina chuan hijeri chu konga ama chawa akal lain gang member rol ho chu bike nen an ron langta a pars le a in ve na chun a headphone chu an ron phi sak ta dai mai chu vele hijeri chu a headphone tak lo awang chuan chi ai buai velin chanpui tu chu a au tangala midang po chu ron lang ve thuain ma se hijeri chuan mi pui tam lutukin an hual vel ti amu chuan a chi ai zual ta tul mai amang an to em awang chuan a thian nei chun ka saka chu chanpui na dilin a phone ta ringota ka saka pon a hriat rualin chakmang thengin hijeri lampan chuan a in khal chuak ve ngal a son kwal deuh nual hnuwa tong re ve tak maya hijeri lo chaplai chu a muta a ka saka chuan na shik lau chung chuan va pan hnain avathamuan ta ani atuka chuan ka saka le izumi ta chu lo in hmuin izumi chuan hijeri kianga hun tam sok mang to tur chuan ka saka chu alo nora chuti rualin hijeri chu mangai na khura atluk pui turani lova a khoi turani heklo chuti lo chu shemna na taka tor tur thu izumi chuan alo shilani nakina chuan izumi thu shil awang chuanin ka saka chuan hun tam sok hijeri chu pe in restaurant na mi pa nga yang chuan an kal duna hun him takan mang dun bokani sin dot le alolan chuan izumi chu hijeri doctor alo ni reng ti chu aron ti chiang ta a regular taka check up nei pui thinin anat na te chuan thatlam pan mek thu alo shila chumin hu chuan izumi chuan hijeri pu yuchi chu mule in yuchi chuan ka saka le hijeri te nat na chu alo ena heng dan na pani ti dam tum hian an lo bei ve mek ani hijeri le ka saka te omdun tir po chu an research na thil ani awangin an lo ruang man na fek alo ni sin dot le alo langa ka saka le hijeri te po chuan mi zinga chuan chuak ve to in mi te ang chuan hun chu an mang chho ve bek beka an ma ni chawa an ti ngam ngai lo tur mun sang sang te chu tlo kwalin thil sang sang te chu an ti kwala ti chuan ma sung ai ani nel to hle ani an lo in nel tak nu chuan ka saka chuan hijeri chu a virus boi pui lai mek Christmas ma chia zandar saria the dara tum chung chang chu a shil ve ta a ma se mak tak main hijeri chuan chu thu a hriat rual chuan thinrim ain alam chu atang ta zok thlata achan chu ani pon mi te chu alo ngei theilo thin ve tho wang ani
chuti lai chuan anin biak na zong chu izumi chuan kasaka taksa a microphone alo daru ka wang chuan alo sheve thei reng ani kasaka le hijiri te po inkom chove zelin tum khat chu kasaka chuan du viau po ni se mi pa ngai anga nun man le thei to lo thu chu hijiri chu ashila mun sang te tlo kwala school te kala chu mai ba ka nu pui nei te phei chu a thei lo burani hijiri chuan a thu soi chu lo shathiamin kasaka chu mas chana chuan ava fop ta zawa sin tot le a chuan hijiri chu in lampani na howa ina thlen chuan a pu chuan in thingpui lo siam sakin hijiri hne na ataksa a parasite lak bawani thei tur thu le an hna an tan chep to thu alo shila chu thu a hriat vele hijiri chu lo lungai hle in kasaka chu thila chuan hnuk lut ve lo turin alo nge na achan chu hijiri hian kasaka hi alo ngai na to em wanga ni ma se apu chuan thil omsia chu aron shil fia ta a parasite chuan a taksa le ngai to na athunun tran mek wanga ni thu shilin chumi omsia chu kasaka adu anga a hriat na po chu parasite na to wang ti na ani apu tu soya hriat chuan hijiri chu lung che hle in kasaka laka karil ruput mang hi chu atak nge yani ti in apu chu ashila ma se apu chuan engma alo ngai thlak sak du lo ti chuan mang ang le thlaphang tak chungin kasaka apartment dam chu apanta a atuk maya treatment an nei to tur thu le entika ma anin mu thei to lo tur thu kasaka chu avashil ta a kasaka po alo ti shil hai hle hijiri chu thil omsia chiang zok zot ngalin ma se engma soizom to lo chuan hijiri chu achuak ta ngala atuk alo nia kasaka le izumi kara an chuan dun lai chuan kasaka chuan hijiri chungchang chu azot ta a chuta chuanin izumi chuan hijiri ni na tak chu a shilta a hijiri chuan a thuaka parasite nei thu shilin ama kasaka ngei po chuan a nei ve reng thu chu a shilta a shilzom zelin kasaka te anga mi tlo po lo zinga za asom sari vel zet chuan tiang parasite an nei thu a shil le ta a parasite chuan an thuak chu thunun tlatin mi pale meichia te inkara chuan in hip ton na om tir ta thina kasaka le hijiri te atanga research an nei atanga shia an ni bokani thudik engkem hriat ta ka chuan kasaka chuan hijiri chu pan ngalin arwala treatment alak ve tur thu a shilta a ma se ani na taka chuan an thuaka parasite an lak kian rual chia chuan an inkara indu na zong po abo chop chil ve ngal do na chumi omzia chu hijiri chuan anuna kasaka chu om ve ti po a hreto don lo ani chumi zan vek chuan kasaka chu aru maril ru ha dam lo takin alo thume ka chuti lai chuan izumi chuan ron phone in hijiri chu atlan bo dai thu aron shila hijiri po hian kasaka te hil chu alo la phalbik ngang lo ani kasaka chu hlau thong hle in izumi mutur chuan a in siam hal sok soka ti chuan in mu in izumi chuan hijiri pu yuchi in parasite mu nam saber chu hijiri nu taksa a ani thu a shilta a kasaka chu shilta zelin hijiri ron pian nu khan hijiri nu chu angai zong ta a an pani chuan anin zoina save man hle bok hunte alo liam zel nu chuan lo in nel to hle in dam chu nga hun man dun chu an tum thina ni ma se an hlim viau lai chuan yuchi chuan hijiri nu in treatment amamo thu aron soita a chu wang chuan hijiri nu pon mangai ber thei hmil ai chuan anun na alo lata ani chumi nu chuan izumi chuan kasaka hne na hijiri nu thalak chu a hmu tir ta a kasaka po chuan izumi thil hril zong a hriat ta ka wang chuan aril ru chu to zual hle in hijiri chuan anu kong anga zo ve mayang ti chu hlawin alo phal lo hle ani ti chuan hijiri zong tur chuan tlan chuak ngal vatin azon ve hnuwa rail station a rel alo ngak mek lai chu awam huta a chumi hnuwa let le ai chuan hijiri chuan kasaka chu anu in engkim ati top na hmun nge ya chuan a hruai tel ve ta a hmunan thlen chuan hijiri chuan anu thi atang khan malngoi ngoya in hriat na anei thin thu kasaka chu ashila chu a kho harna lakata ron khai chuak tu kasaka chu thei ngil le ngal mai chu a phal lo hle ani kasaka laka a mangai na chu phum bawata na la phal bik lo ani
chu thu a soi zo chuan di lama chuan tlan lut thutin kasaka chuan a zui ve nga la hijeri chuan nang thei hil ai chuan ka in ti hlum zok mayang ti chuan kasaka hne na soita a chuti rualin hijeri chuan kasaka pon la thei hil lo se ati thu kasaka chu a hril tel boka kasaka pon chung thu zong zong an hriat ta ka chuan aril ru chu thlakin treatment alak lo tur thu hijeri chu a hril ve le ta ani ma se sin dot le a chuan mak tak main kasaka chu treatment room a chuan ron har lol mai yuchi po ron lang halin operation chu lotling taka kalpui ani thu chu aron shilta a chu thu a hriat vele kasaka chu thin rim taka ron ang chuakin hijeri nen chon treatment an du reng reng lo thu aron soya ma se yuchi chuan adik lo zia fin fi anan video en tirta a ta chuan ama hijeri nge in treatment an du ani ti chu a hrele ta a chumin nu chuan kasaka chu a apartment lama kir le in kongkhar hondon lai tak chuan adam chung zonga lo ti boy thin tu anat na kiang to ti po chu a hrethiam ve nga la chuta tang chuan nun dan pa ngai taka nung chho to in company lian ve taka athok to boka mi singa han ompo chu atan thil hre om ani to heklo achang chuan hijeri chu hre chuak ve thin ma se a thuak ringotin a hre chuaka a thin lunglam ero chuan a hre chuak ve lo atan chuan thian hluyang mai an chang zo to ani ti chuan anun po pa ngai takin a hmang chho ve ta zela ma se ni khat chu izumi hne na tangin phone call a dong le ta tlat mai izumi chuan hijeri chu ni engamoti chunga bo to thu ron hril le ta a ama ang chu ni se zong tura a chuaran don te lul nen tuna ero phone chu da in ngai sak lawang mak ani to nakina chuan apartment lama kir le in ta chuan envelope lo om chu ang huta a hijeri lo thon ani envelope an hon chuan ma dai to a hijeri hne na a poisa pe kha lo omin lekha thon chu ang hotel boka lekha thon chu khatia hijeri treatment atanga aron har nu lok khan athin lungin tlem te tal po a kasaka ala hriat thei laya alo zi ani lekha thona chuan chu a hriat rengna chu athin lung chunga kal nan tlata du thu a ziaka ma se ataksa chunga an chia emo an lo ti thin ma se an panhi in ton tir tu ni si chu lak bawani to awangin da thei to lawani hijeri chuan siak chunjom zelin khangan hun man hlim om tak te kha ala hriat thu le hun tha anei le ani ngat chuan khatiang nuna let le thei kha achak le a ale kha thon to pa chuan a hriat rengna abo tan mek thu le anin mule ani po in mel hriat lawang mai ani to tu thu chu aziak tel bokani chu le kha thon kasaka in an chhiar zo chia tia chuan lung chet takin a trap ta zoi zoya chumi nu chuan izumi alo lang ve le a kasaka ti sen sample chu alo zir chiang me kani azir chian fen nu chuan parasite khan tui alo nei man ni in kasaka ti sena chuan chunga tui chu an mutabok chunga til mu chuate chu yuchi hriat tir ngal vatin hijeri ti sena po chuan chu tiangang chia a mu ve tho ti chu a hril tel bok hun le ni te po a in her liam ve zela December ni somni pali virus thedar ni po chu alo in her chuak ta a zandar saria thedar tur chuan kasaka po alo in ring to hle ani ti chuan hun alo thlen chuan virus chu thedarin ma se thil fel hlel a oma wangin virus chuan a hnato turang pona thok talova chu vele kasaka chu po na chuakin mi ta chu hlim taka Christmas an manglaya muta a chung mi puikara chuan hijeri po alo ve reng ni in kasaka lam chu aron pana a virus in chiat na po athlen zolo awang chuan fiam tu tho nan aron man saka ase chu ti lai tak chuan khol thil ta chu ron puakin mi pui ta chu mang angin an tlan cheta dur mai chu tia mi pui an nun na atana an tlan chet dur lai chuan kasaka le hijeri tan ero hun hlim om taka changin ti chuan anin kara mangai na po alo piang le ta ani ti chuan a movie po atop ta ka video clear tu zong te in zawai chunga kalome